May ni 11 sang 26 paruk ani. Tunkarah hianin Donald Trump-a hianin China a han tlawh dawn niin report a awm a ni. China President Xi Jinping-a nen an inhmu dawn tih a ni a. He thil avang hianin Iran nena an inda an inkar indo boruak te hi a inthlak hlawk thei a. Tin, US leh Taiwan inthian tha tak mai An ni a, Taiwan lampang hianin China hi buaina siamtu lian ber a ni lo ti hlauh mai bawk si a, he thil hianin eng nge nghawng a neih dawn? He video hianin kan rawn sawi zau a, kan react tan hmain in tan thulawmawm deuh hrilh duh cheu ka nei a, chu chu Pawl 12 pass chin Mizo thalai air hostess cabin crew nih tumte tan thulawmawm deuh Airlines a Mizo thalai te mi 60 lai mai domestic leh international airlines hrang hranga hna lo hmuhpui tawhtu Go Aviator Academy chuanin batch thar atan admission an hawng leh ta a, tin Zirlaiten hna an hmuh chak zawk nan leh tawnga hma an sawn chak zawk nan Mizorama chauh training lo inpek hi a tawk lo tih hriain zirlaiten Mizorama training te an zawh hnuah Mumbai leh Delhi-a Go Aviator Training Centre-ah an training te an chhunzawmpui thin a, heng khawpui atang te hian hna an inzawnpui nghal thin a ni. Heta phone number an rawn tarlanah hianin hetiang lampang ngaihven duh in awm chuanin lo bia ula, Tin, hrechiang duh in awm chuanin hei an Instagram page ah te pawh hianin goaviator underscore mz tih ah hian va kal ula, anmahni Instagram page ah hianin engkim information hmuh tur a awm bawk a ni. A hlawhtlinna success story kan tih ang chi te kha maw? Awle, tunah chuanin kan react tan ang. Donald Trump-a hi China ah han zin dawn a ni. He thil hi a pawimawh khawp mai a chhan chu tunah hianin Iran leh US te hianin deal siam an duh bawk a. Taiwan leh China inkar boruak a tha lo zel a. China leh Japan inkar, Taiwan leh Taiwan leh Japan te hi US thian tha tak an ni bawk si a. China leh Taiwan inkar, China leh Japan inkar te hi tunah hianin a tha lo bawk si a, a buaithlak khawp mai. He thilah hianin ah topic hrang hrang an sawi ho rin a ni a, tah chuanin Iran nena an indo chungchang, Taiwan te insumdawn tawnna te, artificial intelligence tin US ina China a hrekna te, rare earth minerals leh energy chungchang heng teng te hi Trump-a leh Xi Jinping-a te hianin an sawi dun rin a ni. Ngati nge Taiwan hian United States President Trump-ana China a tlawh hma lawk hian engvangin nge Taiwan hian China hi Asia Pacific region-a buaina siamtu lian ber te zinga mi a nih ti zawnga tawngkam a lo neih? Hei a pawimawh khawp mai. A chhan chu Taiwan hi tlem chuanin a hlauthawng ve deuh. A chhan chu engvang eng an tih chuanin Donald Trump-a hi a unpredictable, a awmzia chu a thil tih tur leh a ngaihdan te hi thlak thut thut thei a nia Trump-a chu maw. Chuvang chuanin eng ang pawn US leh Taiwan te hi lo inthian tha mah se engemaw ni kha a thleng palh thei. Chuvang chuanin Taiwan hian tiang hian lo tawng khalh a, chuan Donald Trump-a chuanin engkim diplomacy te hi tikhanin a approach pangngai deuh khanin tikhanin A kalpui ve tho. Amaherawh chu a tawng buan buan thin bawk sia. Chuanin Taiwan hianin US leh China te inkara dinhmun tha lo zawka an din hi an hlau a. Chuvang chuanin Taiwan sorkar te hianin a lang hei mi zawng zawng hriat thei tur chuan Taiwan hian US hi a ring em em a tih chu sawi tho mahse tuna Trump-ana China han zin zawh hnua eng emawni Taiwan thawng deuh tur thil news mak lutuk aw khang chi te kha An hmuh lohna tur atan Taiwan hian hetiang hianin tawngkam hi a lo nei lawk a ni thei tih kha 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 kan han sawi hmasa phawt a ni. Tichuan a dawt lehah chuanin tunah hianin engvangin nge China hi Iran nena an indona inkarah hianin a pawimawh em em kan tih chuan China hianin Iran atangin oil hi a lei nasa khawp mai a ni. Tin, Chutiang chiah chuanin Iran hi China ah hianin nasa takin a innghat ve bawk a, chuvang chuanin tunah hianin China leh Iran te hi ram thawk dun tuna indona te pawh hianin hei mi hmuhah chuanin sawi kher lo mahse a rukin Russia leh China te hianin Iran hi an pui a ni tih hi mi zawng zawng ngaihdan a ni. Trump-a tak ngial te pawn an comment tawh a ni. Hemi chungchang hi maw? Chuvang chuanin tunhnaia report ina a tarlan dan phei chuanin Iran ina oil a export zawng zawng, a thawn chhuah zawng zawng 80% hi chu China a kal vek tih a ni. Hei hi tunhnaia report ina a tarlan a ni. Chuvang chuanin China in Iran a support na hi chhetea a ti tlem a, Iran hi an nawr ve deuh a. Tin, China hi United States nena tun aia tha lehzual a an thawh ho chuan nasa takin Iran hi a tha lo zawngin a nghawng thei a ni. Amaherawh chu khatiang a nih lai khanin China pawh hianin Iran nena an inthian thatna te, an insumdawn tawnna te, an thawh hona te hi kalsan vek a duh dawn lo tih a chiang a. Chuvang chuan US ina Middle East-a thuneihna a rawn nei nasa leh lutuk tur pawh hi China hianin a duh dawn lo tih hi a chiang a ni. Chuvang chuanin China hianin tunah hianin eng nge balance taka pangai taka US thawhpui bawk si Iran thawhpui bawk si. Amaherawh chu United States Trump-a te ti lungawi lo chuang si lo a, khatianga an dinhmun te kha an lo siam rem ve kha a ngai dawn a ni. Chuvang chuanin tunah hianin China hi an pawimawh tak zet zet a ni. Tuna Iran leh US indona hianin tel ve lo mahse China ina thuchhuah statement a siam te leh tun Trump-a leh Xi Jinping-a te an meeting zawh atang hianin Middle East indona te pawh hi a boruak hi inthlak hlawk thei a ni tih kha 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 kan hre dawn a ni. A pawimawh khawp mai. Tichuanin Trump-a hianin China atangin enge a duh enge a beisei ang kan tih chuan Trump-ana China lak atanga a beisei hmasak ber tur chu Iran hi a pui tawh lo enge Iran hi i pui tawh suh se tiang zawng khanin Trump-a kha chuan inthu a nei dawn hrim hrim a ni. Iran hi rawn pui tawh suh u tiin China te kha a hrilh dawn. Chuan Trump-a hianin Xi Jinping-a hi Iran atanga oil in lei hi ti tlem rawh u. Tin, sipai hmanga in tanpuina te, technology in pek te hi heng te pawh hi ti tlem rawh u. Chuan Iran hi tlemin han nawr ve deuh teh u hetianga enge pangngai taka deal kan siam theihna tur atan hian ti tein Trump-a hianin Xi Jinping-a hi a nawr hrep thei a ni. Tichuan Trump-ana a duh dang leh tur chu China te nena tha taka insumdawn tawnna an neih theihna tur atan te rare earth minerals pawimawh lutuk heng te pawh hi maw US in China atanga a lei theihna tur atana khatianga han in rem siam te tin China ina US thil siam chhuah a lak luh ve theihna tur atan khami economic a aw han thawh ho te pawh kha Trump-a chuanin a duh dawn a heng thilah pawh hianin China hi a sawm a anga hei a hmin hmin tumin a bei ve viauin a rinawm a ni. Tichuan a dawlh leh chuanin Taiwan chungchang bawk a kha. He thil hi United States lampang chuanin tunah hianin Middle East ah hianin buaina a nei mek a. Chuvang chuanin hetia Iran leh US an indo lai hianin Taiwan bawr vela buaina lo chhuah leh hi hei hi United States tan chuanin a buaithlak dawn a ni. A chhan chu Taiwan bul vela indona a lo chhuah leh pah chuanin loh theih lohin emaw Japan leh China inkara buaina a lo chhuah chuan loh theih lohin United States hianin a tanpui a ngai dawn tho tho. Ka kha United States hi chuanin an duh bikin a rinawm lo. A chhan chu tuna Iran nena an indo pawh hi United States tan chuanin chak zawk tho mahse technology ah te, sum ah te, economy ah te sang zawk vek tho mahse United States tan hi chuanin a hahthlak ve deuh dawn. Chuvang chuanin Taiwan hi engtin emaw ni taka a venhim zel hi US chuanin a duh dawn a, China te pawh hi inrawlh lutuk lo turin Trump-a hianin Xi Jinping-a hi a hrilh hmel in a lang a ni tunah hian. Tichuanin Xi Jinping-a hianin enge Trump a lak atang hianin a beisei ve dawn tih kha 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 a pawimawh leh ta. A chhan chu pakhat ringawt ina a hlawkpui a, pakhat ina a hlawkpui loh kha chuanin kha kha deal kha a ni thei dawn lo hrim hrim. An pahnih hian an hlawk ve ve ngai dawn a, chuvang chuanin Xi Jinping-a hianin Trump-a laka a duh tur chu United States hi rawn inrawlh lutuk tawh suh u Taiwan lamah hian an ti ve dawn a ni. America sipai te in indo lawng te hi rawn tir phei nasa lutuk tawh suh u. Military exercise te hi China tuipui hnaiah te hianin rawn nei lutuk dawh duh tawh suh u. Tin, mipui hmuhah te, khawvel hriatah te Taiwan in support zia te hi ti lang lutuk tawh suh tiin Xi Jinping-a chuanin US te hi a lo hrilh ve thei a ni. Tin, Xi Jinping-a te hi Iran atang hianin oil an lei nasa kan tih tawh kha. Tunah hianin United States chuanin naval blockade te kha a ti bawk si a. Chuvang chuanin hemi chungchangah hianin United States chu Xi Jinping-a hianin eh Iran atangin oil lei hi kan mamawh a, chuvang chuanin kan lawng tlem azawng hi chu kaltlang min lo phalsak rawh u tih te pawn Xi Jinping-a hianin Trump-a hi a nawr viau thei a. Tin, Xi Jinping-a hianin ih China hi ah Khawvelina a hmuh dan hi tha takin awm chhunzawm zel se a duh a, China chu ram ralmuang investor te sumdawng te tana hmun tha bawk si. Khatiang ang zawnga China kha khawvel hriata tih lan zel a duh dawn avang khan Xi Jinping-a hianin Trump-a hi hetiang zawnga lo pui tur te leh America news media te America ina a thawhpui ram hrang hrang news media tena China a chhe zawnga lo sawi lo tur te pawh khanin a ruk khan kan hriat kher loh pawh khanin an in nawr ve thei a ni. Tichuanin ram dang ten engtin nge an lo riak kan tih chuan a pawimawh kan tih tawh kha Trump a China han zin tur hi maw? Taiwan hi tlem chuan a nervous ve deuh tih a hriat a, a chhan chu Trump a a zin hma hian tiang hianin China hi Asia Pacific region a buaina siamtu lian ber a ni tiin lo thawng khalh daih mai si a, chuvang chuanin Taiwan hi chu tlem chuanin a nervous ve deuh tih chu a hriat thei a, Japan pawh hianin a en uluk dawn khawp mai a ni. Tunah hianin US leh Iran indo avang hianin Asia rama America sipai awmte hi tlemin an tlak hniam phah ve deuh niin a rinawm a, he thil avang hianin Taiwan leh a chheh velah hianin China hi an rawn huang tau deuh hlek angin Japan chuanin a ngai a, tin Japan leh China inkar pawh hi a tha lo hrim hrim a ni. Chuvang chuanin Japan pawh hianin he Trump-a leh Xi Jinping-a te inkawm tur hi an lo en, an lo thlir uluk viau dawn a ni. South Korea pawh hianin he thil hi a lo thlir uluk ve dawn a, a chhan chu sawi tawh ang khanin. US leh Iran buaina avang bawk hianin South Korea sipai te leh US ralthuam kan tih ang chi te kha ih a awm tlem ve deuh a, kha thil avang khanin South Korea lampang pawh hianin an lo en uluk ve viauin a rinawm a. Tin, tuna ih US rawtna Iran ina a lo chhan let US lampangina an pawm theih loh a kha Iran chhanna US lampangina an pawm theih loh avang hianin Middle East a ram hrang hrang te hi tlem chuanin an lungngai ve deuh hlek a ni. A chhan chu indona chhunzawm leh a nih kha chuanin A tuartu tur te kha chu Iran chauh an ni dawn lo a, Israel chauh an ni dawn lo a, Middle East pumpui khan an tuar leh dawn a. Chuvang chuanin buaina siam leh ai chuanin Xi Jinping-a leh Trump-a te inbiakna han an han inkawmna atang hianin a rah tha zawk a rawn chhuah kha. Middle East ram hrang hrang hei Saudi Arabia te, United Arab Emirates, Qatar leh Kuwait te pawh hianin an lo beisei ve dawn a ni. Tichuan Russia erawh hi chuanin United States ina Europe leh NATO atanga a attention a lak pen hrim hrim hianin Russia hi chuanin an an hlawkpui dawn a, tunah te pawh ih Russia chuanin China leh Iran te hi thawk ho tha zel se, tin United States in a thu a nei lutuk te hi han tlahniam zel se tih hi Russia chuanin an duh dawn a ni. Engpawh ni se Russia hi chu tia hemi thilah hi chuanin a dinhmun hi chu a ngai deuh reng a insawhsawn vak lo. India pawh hianin a thlir uluk ve viauin ka ring, a chhan chu India hian Oil tam tak hi Middle East atangin a la a, niminah pawh khanin kan Prime Minister Modi-a khanin eng nge sawi kan tih chuanin work from home Covid hun laia hei mi zawng zawng in in atanga hna kan thawh class kan lak te Google Meet hmanga meeting kan neih te khang ang hawi zawng te khan nakinah a tul chuanin kan la ka tih te pawh a la ngai mai thei tih ang hawi zawng khanin mipui te kha min rawn aware lawk a ni. Niminah a thusawi a khan maw? Niminah thusawi kha mi tam tak khanin an lo la kawi deuh a, kan Prime Minister Modi thusawi kha insawi thaihna ai mah chuanin mipuite psychologically a lo inring lawk tur khan khatiang khanin min rawn hrilh lawk a. A chhan chu oil man a san avang hian gas man te a to a, bungraw man te a to a, kha kha India chuanin a tuar lo theih lo a ni. Chuvang chuanin India pawh hianin Trump-a leh Xi Jinping-a te indawra hi hetianga an han inbiak tura hi an lo thlir uluk ve viauin ka ring a ni kan kan ram hruaitute pawh hian maw India ram hruaitute pawh hian tichuanin Trump-a leh Xi Jinping-a hianin a rukin aw inremna te pawh an lo siam thei em Iran chungchangah te pawh hian heng thil te pawh hi mi tam takin news channel ah hianin an sawi nasa a ni a chhan chu a ruk hian Trump-a hianin Xi Jinping-a hi a lo hmin thei a Iran hi sipai ralthuam hmang ten pui tawh suh u tin ih Iran ina hemi hrekna keimahni lak atang a hmachhawn mek a hi. Heng te hi a tal chhuahna kawng lo dap pui tawh suh tiin tiin Trump-a chuanin Xi Jinping-a te pawh a lo hmin thei a ni maw? Tichuanin khatianga Xi Jinping-a ten an lo pawm a nih chuanin Xi Jinping-a te khanin Trump-a te hi a nih chuanin kan inkara kan insumdawn tawnna hei pressure min rawn pek a te chuanin Taiwan chungchangah te leh China min rawn sanction chungchangah te hengah te hianin min pui ve bawk la te pawh kha an lo ti thei a tiang khanin Keini hriatah chuan thil duh duh kha an rawn sawi thei e. Amaherawhchu keini hriat loh a phenah khanin a ruk khan deal tam tak kha an lo siam thei a ni. Kha kha kan hriat a ngai bawk. Aw, tichuanin aw khati zawng kha a ni. Tun tum news atana kan han react theih chu pawimawh khawp mai. Trump-a China a han zin dawn, he thil hian indona te pawh hi a boruak te rawn thlak vek thei a ni. Aw, ka tih zawng kha tun tum news atana kan han react a, kan han sawi zau theih chu a ni. Video leh kan inhmu leh theuh dawn nia.